Kristian vanram kawng zawh thu bung sawmhnihna. Tin, ka mumangah chuan chumi tlang panga kawng sirah chuan mi pakhat chumi kawnga lo kal te lo ko tur chuan a ding a. Chu mi chuan Kristiana te thian dun lo kal chu a han hmu a, E, hetah hian lo kal teh u khai, thil ka lo entir ang che u, a ti a. Kristiana chuan, Chutia han pian khawtlai phah hial tur chu Thil eng nge awm le? a ti a. Hlep duah chuan, Heta hi tangka laih chhuahna a awm a, thenkhat chuan an lai chhuak mek a ni. Nangni pawh in lo kal chuan hrehawm tlem te tuarin mi hausa tak in ni mai ang, a ti a. Tin, Beiseia chuan, Kal teh i va en teh reng ang, a ti a. Kristiana chuan, Kei zawng ka duh lo. Hemi hmun chanchin hi hmana ka hriat tawh a ni a, chutah chuan mi eng emaw zat lai an thi tawh a ni. Chu lo rengah pawh chu sum chu vanram zawng mite tih khawtlaina leh thlemna thang a ni a ti a. Chutichuan Kristiana chuan chu hmun chu a hlauhawmin vanram zawnna a dal hle a ni lawm ni a ti a. Hlep duah chuan fimkhur lo mite tan lo chuan hlauhawm mang lo ve a ti a. Kristiana chuan beiseia hnenah chuan Kal rawh, pen khat pawh peng lovin i kal zel ang, a ti a. Beiseia chuan, I thu chu ka awi e, mahni hmasiala kha a lo kal ve a, keini min sawm ang a, an sawm ve chuan a en turin a kal ngei ang le, a ti a. Hlep dua chuan, A en talin rawn en teh reng ula mawle, a ti ṭalh a. Kristiana chuan, Hlep duh, Lalpa kawng dik zawhtute apiang hmelma zawng i nih ngei hi. Nangmah ngei pawh Kawng ni lo taka i pen avanga thiam loh chang sa i ni a, keimahni lam thiam loh chang atan min duh a ni maw? Kan Lalpa hmaa ngampa taka ding ngam tur min han pen tir i tum mai, mualphova min siam i tum a nih hi le, a ti a. Hlep duah chuan, Nangmahni pawl ho zinga tel ve bawk ka ni alawm mawle, lo awm rih hlek ula, kan kal za dawn alawm, a ti a. Kristiana chuan, Tunge ni i hming tuna ka han kohna che kha a ni lawm ni? a ti a. Ani chuan, Ni e, ka hming chu lep duah a ni. Abrahama fapa ka ni, a ti a. Kristiana chuan, Ka hria che, i pu pawh Gehazia a ni a, i pa chu Juda a ni. Anmahni chu i chhun a, mi bum dan sual i thiam hle mai a ni. I pa chu mi a mantir avangin a inawk hlum a, nang pawh hian Chu aia lawmman tha vak chu i hmuh awm loh hi. Lal hnena kan thlen hun chuan i thil tih leh i awm dan hi kan hrilh ang. Lo ngai reng mah rawh khai a ti a, tin an kal leh ta zel a. Chutih lai chuan mahni hmasiala leh a thiante ho kha an lo thleng ve a. Hlep duah chuan a han ko ngei a, a vawikhat kohnaah chuan an kal ta nghal mai a. Chutah chuan. An ennaah chuan an va tla hlum ta nge ni? A lai turin an chuk ta nge ni? An zuk thi ta tih zawng ka hre lo va, nimahsela kawnga an lo chhuak leh reng reng chu ka hmu leh ta hauh lo. Chutichuan Kristiana leh Beiseia chu an kal leh ta zel a. Chumi hmun phaizawl sir lampang an va thlen chuan lungphun hlui tak hi kawng bul lakah chuan an va hmu a. Chumi lungphun chu hmeichhia lungphuna lo chang ta mai hi a an em avangin mak an ti a, a ngaihna an hre mang lo va. Chutichuan an en an en a, an thlek an thlek a, rei tak a ngaihna hre lovin an awm a. A tawpah chuan Beiseia chuan a chhip lam chu a han en a. Chutah chuan lehkha zial a hmu ta a, nimahsela lehkha a chhiar thiam si lo va, a thianpa chu a han entir a. Tin, Kristiana chuan lehkha chu a han chhiar a, Lota nupui hre reng rawh u tihna a lo ni a. Chutichuan a thian Beiseia chu a han hrilh a, tin an han ngaihtuah a, chu lungphun chu Lota nupui inhumhim tura Sodom khua ata an tlan chhuah lai a, a sum ui avanga a hawi kir a, chikhawna a lo chang ta kha a ni tih an hre ta thuai a. Mak an ti hle mai a, Kristiana chuan, A unaupa, hei thil hmuh man hla tak a nih hi, Hlep duhan tangka hlepna tlang en tura min sawmnu lawkin hei hi kan hmu hlauh a, i duh angin kha thangah khan va kal ta ila chuan hemi ang bawk hian nakin hnua mi lo kal te ennawm siam ngawt kan ni ngei dawn tih ka hria a ni a ti a, Beiseia chuan ka lo va aa tak em ve a, ka inchhir ngawt mai Lota nupui anga ka lo awm lo chu mak ka ti zawk a, ani sualna leh ka sualna chu enge ni a danglamna Ani chu a hawi kir a, kei erawh chu han en tura kal ka duh a ni. Khawngaihna chu chawimawiin awm rawh se. Tin, chutiang thil reng reng ka rilru a a lo awm. Min hriat chhuah tirin min ti zak rawh se, a ti a. Kristiana chuan, Hei, thil kan hmuh hi i ngaihtuah leh ang, nakin hnuah kan tan a la tha ang e. He hmeichhia hian Sodom khawchhiatnaah chuan a boral loh avangin rorelna pakhat chu a chhuahsan fel thei a. Nimahse, ka hriat ang hian. Thil dangin tihchhiat a ni a, chi hlawmah a chang ta a nih hi, a ti a. Tin, Beiseia chuan, A ni, a dik ngawt mai. A ni hi kan fimkhurna tur leh thil min kawhhmuh diktu tur a nih hi. A sualna anga kan sual ve loh nan leh chutiang mi chu rorel sakin an awm ang tih min hriattirtu tur a ni. Chutiang bawkin Kora te, Dothana te, Abirama leh sipai 250 te chu an sual avangin an thi a. Chu pawh chu min zirtirtu tur leh kan fimkhurna tur a ni. Amah erawh chu thil pakhat ka ngaihtuah deuh bik a ni. Engtin nge hlep duah leh a thiante ho chu hemi hmeichhia a sum duh avanga a hawi kir a chikhawn a? A lo chang ta hmu reng si a, sawlaia ro kha a zawn theih mak ka ti ngawt a ni, a ti a. Kristiana chuan, Mak tih tur a ni reng a ni. Hei hian an rilru chu a khauh em em tih a intir a ni. Mi hetiang hi tehkhin tur pawh ka hre mang lo ve. Mi roreltu hmuh lai reng pawh a englo ru leh. Mi awkhlum an hmuh lai reng pawh a mi that duh mai mi an ang ber awm e. Sodom mite chu an chunga a ngil neihzia Pathianin nasa takin a intir a, chuti chung pawhin a mit hmuhah ngei chuan an sual em em thin. An sual tak meuh a ni. Chung hma chuan Sodom khua chu Eden huan anga mawi leh tha a ni a. Tiin an ti thin ur a, anmahni hrem nan van atangin mei a zuk tir a. Tin, chung chu hre reng chunga la sim duh lo fo te chu an chunga hremna thleng tur chu a nasa leh zual ang a ti a. Beiseia chuan, A ni, i sawi dik ngawt mai. Nimahsela, nang leh keimah tak tak hi chutiang mi kan lo ni lo hlauh chu a va lawmawm tak em! Pathian hnenah lawmthu sawi leh Amah ṭih leh Lota nupui hriat reng tur a ni tih hei hian min zirtir a ni, a ti a. Tichuan an kal zel a, lui pakhat, Davidan Pathian lui a tih chu an va thleng a. Johana erawh chuan, Chumi lui chu nunna lui a ti a ni, chu chu lui nuam tak a ni a, chu lui kam hrut chuan an kawng chu a awm a. Chutichuan Kristiana leh a ṭhian chu lawm takin an kal a, chumi lui tuite chu an in a, chu chuan a tiharh sawng sawngin a ti chak a. Tin, chumi lui kamah chuan theikung tinreng a awm a, chung theihnah te chu anna tinreng tidam turin an ei a. Tin, chu lui kam lehlam lehlamah chuan hlobet hmun nuam tak a awm a, pangpar mawi tak tak te a awm a. Chung chu kum kuaiin chuai chuang lovin an vul reng a, hlobet te pawh an hring dep reng mai a. Chumi hmunah chuan thlamuang taka an mut theih avangin Kristiana te thian dun chu an han mu rih a. Tin, an han harh chuan thei te chu an han lo a, an han ei leh a, tui te pawh chu an han in leh a, tin, an mu leh ta a. Chutiang chuan rei fe an chawl a, tin, hla an sa a. A luang cham del e nunna tui, mi chau chhawl hal te tan pangpar rimtui a lo leng vel, keini min tih lawm nan tiin, tin, chuta tang chuan chhuah an tum ta a. Theirah te chu an ei a, tui chu an in bawk a, Tin, an kal chhuak leh ta a, bung 21 na. Tin, ka mumangah chuan thui lo te an kal hnu chuan chu lui chu an pel ta deuh a, nimahsela an lungngai vak lo. An lungngai lo nain chumi han pel meuh chu an ngam mang lo hle mai. Chumi lui atanga kawng chu a hrehawm hle mai a, an kal thui tawh avangin a hah pawh an hah hle tawh a, chumi chuan kawng hrehawm avang chuan an lungngai hle mai a. An rilru a kawng tha deuh duh chungin an kal zel a, an hma lawka vei lampangah chuan hlo bet hmun a awm a, a hming chu kawng peng nuam an ti a, chumi hmun chu a vela hung a ni a, a lawn luhna turin kailawn a awm a, tin Kristiana chuan a thian hnenah chuan he hlo bet hmun hi kan kalna kawng hrul zela awm a nih chuan i kal mai ang hmiang mawle a ti a, chumi chuan kailawn lamah chuan an va kal a, an va en tha. Chumi hlobet hmun ral leh lamah chuan kawng chu an va hmu ta a, Ka duh thusam ang tak a ni, thian beisei, lo haw rawh, sawta saw kawng nuam tak a awm e, i kal ang, a ti a. Chu kawng chu a dik loh hlauh va, min hruai bo maiin engtin nge ni hlei ang, beiseia chuan a ti a. Kristiana chuan, Bo suh e, en ta che, kawng hrul zelah a kal a ni lawm ni, a ti a. Chui chuan beiseia chu a thian chuan a thliam thlu a, an kal ta a. An va kal chuan chumi kawng chu nuam an ti em em mai a, an hma lam chu an han en a, mi pakhat anmahni ang bawka kal ve an hmu a, a hming chu Rinhova a ni. Kristiana te thian dun chuan chu mi chu an han ko a, an kalna kawng chu khawia lut nge a ni tih a han zawt a, ani chuan Vanramah a ti a, tin Kristiana chuan, Kha maw, a ni ka ti reng a ni lawm ni, tunah chuan Kan kal dik tih i hre tawh ang, a ti a. Chutichuan Rinhova chu an hmaah a kal a, an zui ta zel a. Tin, nakinah chuan khua a lo thim ta a. An hmaa kal pawh chu an hmu thei lo va, an hlauh ta a. An hmaa kala pawh chuan kawng chu a hmu thei lo va, lei kak thuk takah a tlu lut ta a. Chu chu chumi hmun neitu lal chuan mi lo manna tur leh an tlaka an kehsawm vekna tura a siam reng a ni. Tin, Kristiana te thian dun chuan a tla thawm chu an hria a, engtizia nge ni ta le tiin an han au a. Nimahsela, rum ngawt lo chu engmah chhahna an hre lo va. Tin, beisei chuan, Khawiah nge hei kan awm tak le? a ti a. A thianpa chu a ngawi reng mai a. Tin, ruah a lo sur a, khawpui a ri a, ṭek te nasa takin a tla a, kawl a phe a, ruah chu a sur tam tawlh tawlh mai a. Beiseia chuan, Aw, kan kalna ngaia kan kal ta reng lo kha. Aw, a ti a, a rum a. Tunge hemi kawng hian min hruai bo dawn tih hre thei ang, a ti a. Beiseia chuan, A tirah pawh khan ka hlau deuh reng a ni. Chuvangin Thu pawh kha ka zawt che a ni a, nimahsela ka aiin i upa zawk miau si a. Chuti chu ni suh sela, kha aia fiah khan ka han sawi mai tur a ni na a le, a ti a. Kristiana chuan, Unaupa, lung ni lo suh khai, ka hruai bo che avang leh hetia hrehawm tura ka siam che avang hian ka lung ngai em em a ni. Sual tihtir che ka duh reng vanga hei hi ti ka ni lo ve, khawngaih takin min ngaidam ang che, a ti a. Beiseia chuan, E unaupa, tlamuang takin awm rawh khai, ka ngaidam ang che. I thusawi pawh kha ka ringhlel lo ve, hei hi kan thatna tur pawh a ni zawk ang e, a ti a. Tin, Christiana chuan, Hetiang unau tha tak ka nei che hi ka va lawm tak em? Hetah hian rei tak awm tur a ni lo, kir leh i tum ang, a ti a. Beiseia chuan, A nih unaupa, min hmasak tir rawh khai, a ti a. Ni lo ve, keimah ka hmasa zawk ang e. Eng pawh hlauhawm lo awm sela, keima'n ka tawn hmasa zel ang e. Hei, keimah avanga kawng lah chu bo kan ni si a, a ti a. Beiseia chuan, Nang chu hmasa lo ve, i rilru a buai hle si a, i hmasak zawngin kawng kan bo leh hlauh dah ang e, a ti a. Tin, anmahni fuihna turin in kalna kawnga in kal pawh khan in rilruin kawng dik lam chu hawi ula, kir leh rawh u, tiin aw an hria a. Chutichuan tuihawk te nasa takin a lo luang dum dum a, chuvangin an kir lehna tur chu a hlauhawm hle mai a, chuvangin ka rilruin kawng dik a awm a, kawng dik lova pen ai chuan. Kawng dik lova awm a, kawng dika luh chu a har zawk em em a ni tih ka lo hre ta a. Chuti chung pawh chuan kir leh zawng an tum ṭal a, nimahsela kawng chu a thim em em avangin tuihawkah chuan vawi kua emaw, vawi sawm emaw lai chu an tlu a. An theih tawp a, an beih pawhin chumi zan chuan an luhna kawngka kha an thleng thei ta lo va. Nakin deuhah chuan Thli upna hmun deuh an va thleng a. Chutah chuan khawvar nghakin an thu ta a, nimahsela an hah em avangin an lo muhil ta a. Bung 22na. Chumi an muthilhna hmun atanga thui lo deuhah chuan in lian tak pakhat a awm a, a hming chu Rinhlelhna In a ni. Chumi in neitu chu milian beidawngah a ni a, Chumi an mutna hmun pawh chu a ma ram bawk a ni. A tuk zing takah chuan milian beidawnga chu a tho va, a huan chu a va fang vel a. Chutia a vei vahnaah chuan Kristiana leh beiseia mu chu a zuk hmu a. Tin, an hnenah chuan vin zet mai hian, Tho ro, khawiah awm nge in nih a? Ka rama in lo awm, a ti a. Anni chuan, Vanram zawng mi an ni a, kawng an bo tih an hrilh a. Tin, Miliana chuan, Nizana ka rama in mut leh in rih avangin ka chungah thil in tisual a ni. Chuvangin min rawn zui tur a ni, a ti a. Chutichuan an aiin nasa takin a chak zawk si a, a hruai lui ta a. Tin, anmahni pawh thiam lovin an inhriat avangin engmah sawi tur an hre mang lo va. Tin, Miliana chuan a chhawm a, a inah a hruai a. Khuarkhurum thim tak rimchhe zet chhungah a dah ta a. Chutichuan Nilai ni zing atangin inrinni zan thlengin tui far khat pawh in lo leh chaw bar khat pawh bar lovin an awm a. Tumah han betu tur thiante leh hmelhriatte an awm hek lo. Chutichuan amah avanga chutianga lo awm an nih si avangin Kristiana lungngaihna chu a nasa leh zual a. Tin, Miliana chuan nupui a nei a, a hming chu inring lovi a ni. Chutichuan an mut dawnin Miliana chuan a nupui hnenah chuan Mi pahnih a chunga thil an tihsual avanga khuarkhuruma a dah thu a hrilh a, tin, an chungah engtia tih nge tha ang tih a zawt bawk a. Chutichuan ani chuan, Mi enge an nih a, khawia kal tur nge an nih a ti a, tin, Miliana chuan a hrilh a. A nupui chuan, Zingah i thawh veleh nasa takin khawngaih hauh lovin vaw rawh, a ti a. Chutichuan zingah chuan a han tho a, tiang a keng a, an awmna lamah chuan a zuk kal ta a. A zuk hmuh veleh chuan engmah an lo ti lo chung pawhin ui ang leka ngaiin nasa deuh maiin a zuk hau a, tin a man a. Nasa takin a vawn nek a, chhuatah chuan a leh pawh let vel thei lovin an tlu der mai a. Chutia a tih zawh chuan. A kalsan ta a, an hreawmzia te inngaihtuah a, inkhap thlu der a awm tur chuan a hnutchhiah ta a. Chutichuan Kristiana te thian dun chu chumi ni chuan lungngaiin an rum nileng zak mai a. A zan lehah chuan Miliana chu a nupuiin an chanchin a lo zawt leh a, tin an la dam cheu tih a hriat chuan a pasal hnenah chuan anmahnia intihlum tura thlem turin a tir a. Chutichuan a tuk zingah chuan thinur hmel tak pu hian a zuk chhuk leh a, Tin, a hmaa a vuakna vual leh thi te chu a zuk hmu a, an hnenah chuan, He hmun ata hi chhuah zawng beisei duh ting suh u, in duh leh nangmahniin intihlum mai rawh u, hetia hreawm taka nun chu eng nge in han thlak hlel em em ni? a ti a. Nimahsela, anni chuan chutiang ai chuan chhuah theih hram hram an ngen a. Chutichuan Miliana chuan an lam chu a hawi a. A chhiat khum vak a, tihhlum tumin a zuan a, nimahsela, a phung zawl a lo chhuak a, a tlu a. Engmah tihna chang reng a hre ta lo va, chutichuan engtia tih tur nge ni tih ngaihtuah turin Kristiana te thian dun chu a hawisan leh ta a. Tin, a kal hnu chuan Kristiana leh Beiseia chuan Miliana thusawi kha awih tur nge awih loh tur tih an inrawn dun ta a. Kristiana chuan, Unaupa, engtin nge kan tih tak ang le? Tuna kan nun dan hi hreawm tak a ni a. Hetianga nun hi nge maw tha dawn thih mai hi ka hre thei mai hauh lo mai. Ka rilru chuan nun aiin thih a thlang zawk a ni. Ka tan chuan he khuarkhurum ai hian thlan chu a nuam zawk maiin ka ring e. He miliana thu hi kan awih mai emaw chu ni ang a ti a. Beiseia chuan kan awm dan hi hreawm zawng a hreawm ngei mai. Hetianga awm kumkhua ai chuan thih chu a nuam zawk em em ang. Nimahsela i han ngaihtuah teh rih ang. Kan kalna tur lal chuan Mihring that suh a tih avangin mi thah loh tur a ni a, tin mahni inthah chu khap lehzual a ni. Chu lo rengah pawh mi tu pawh mihring that chu mahni inthat a ni a, tu pawh mahni inthat chu a taksa leh a thlarau that a ni. Chu chang lo pawh unaupa. Thlan a nuam zawk ang te i tih mai mai. Mihring that thintute kalna thin hremhmun chu i theihnghilh ta em ni? Tu pawh mi that chuan chatuan nunna a nei thei lo. I han ngaihtuah leh teh rih ang. Dan zawng zawng hi he milian hnena awm a ni lo a, midang tam tak pawh keimahni ang bawk hian a man tawh a, mahse an lo chhuak leh bawk thin. Miliana hi Pathian pawhin a tihlum mai thei mahna a nih loh leh kawngte min kalh hnan theihnghilhin emaw a phung zawl te pawh a lo chhuak lehin engmah tihna chang hre lovin a awm leh mai mahna. Pathian khawvel siamtu chauh lo chuan tuin nge hria ang? Chutiang hun chu lo awm leh hlauh se chuan ka theih tawpin he mi kut ata hi chhuah ka tum ang. Tun hmaa ka lo tum ta lo chu a ka inti ngawt mai a ni. Engpawh ni sela unaupa, i han tuar leh rih hram hram ang hmiang, lawm taka kan chhuah hun zawng a awm la chek ang. A thah zawng inthat em suh ang a ti a. Chutichuan beiseia thusawi chuan a unaupa chu a ti thlamuang ta hle mai a. Tin, tlai lamah chuan Miliana chu a thupek an awih nge awih lo tih en turin an awmna puk lamah chuan a zuk kal leh a. Nimahsela a zuk thlen chuan an lo la nung ta cheu mai a. An nung chang chang chauh a ni tawh a, rilṭam leh tuihal leh a vuakna avang chuan engmah reng reng an ti thei tawh lo va, an thaw peih chang chang chauh a ni. Nimahsela, nun zawng an la nung. Chuvang chuan Miliana chu a thinur em em mai a, Ka thu in awih lo va, lo piang hauh lo mai ula in tan a tha zawk ang a ti a. Chutichuan anni hlauhin an khur a, Kristiana phei chu a thi dang hial a, nimahsela a lo harh leh thuai a, Miliana thu chu awih tur nge awih loh tur ni ang tiin an inzawt leh ta a, Kristiana chuan zawm mai a duh leh tawh a, nimahsela Beiseia chuan Unaupa tun hma lama i huaisen zia te kha i hre ta lo em ni le? Setana leh thihna hlim kawra thil i hmuh zawng zawng te pawhin engmah an tih theih hauh lo che kha, thil harsa leh hlauhawm tam tak i su tlang tawh a, Tunah hian i zam ta em em a ni maw le? Nangmah aia chak lo nasa zawk tak pawh he pukah hian i hnenah ka awm a, nangmah ang bawkin Miliana chuan nasa takin min hliam ve bawk si a, chaw leh tui pawh ka nghei ve bawk asin, i han tuar leh rih hram hram ang hmiang. Lawilo dawrpuia khaidiat te, Bawm te leh thihna pawh i hlauh loh zia kha hre reng ta che. Chuvangin i tuar hram hram zawk ang, a ti a. Chutichuan khua a lo thim leh a, Miliana te nupa chu an mu leh ta a. Tin, a nupui chuan an mitangte chanchin chu a zawt leh a, a thupek an zawm leh zawm lo te pawh a zawt a. Tin, ani chuan Misual nasa tak an ni a, anmahnia intihhlum ai chuan hrehawm tinreng tuar pawh an duh zawk a ni, a ti a. Tin, a nupui chuan, Chuti chu naktukah kawtah rawn hruai la, hmana mi i tihhlum ruh te leh an lu ruh te kha entir la, ni sarih ral hmain ka thupek in awi loh chuan hmana in thiante ka ti ang bawkin ka pawtsawm vek ang che u ti rawh, a ti a. A tuk khua a lo var a, miliana chu an hnenah a zuk kal a, an kawtah chuan A rawn hruai chho a, a nupui tih ang khan a mi thah ruh te chu a entir a. Tin, an hnenah chuan, Hengte hi nangmahni ang bawka vanram zawng mi an ni a, tuna nangmahni ang bawk hian ka ram chhungah thil an tisual a, ka pawtsawm vek a ni. Nangni pawh chutiang bawk chuan ni sawm chhungin ka tihlum ang che u, in puk chhungah khan zu awm tawh u, a ti a. An kal chu a vaw thla zawt zawt zel a, chutichuan lungngai takin chumi ni inrinni chuan an awm nileng ta mai a. Tin, khua a lo thim leh a, Miliana leh a nupui chuan an mut hmunah chuan an mitangte chanchin bawk chu an sawi leh ta a. Miliana chuan nasa taka a vuak pawh a, an thi lo chu mak an ti hle mai a. Tin, a nupui chuan mi tu emaw anmahni chhandam turin a lo kal an beisei a ni ang e. Ka ti, a nih loh vek leh kawngkhar hawnna hi an lo kawl ru reng ang a, chhuah theih an beisei hi a lo ni reng ang tih a hlauhawm hle a ni, a ti a. Tin, Miliana chuan a nupui hnenah chuan, Chutiang niin i ring maw? Chuti chu naktuk zingah anmahni ka dap vel ang e, a ti a. Kristiana te thian dun chu inrinni zan atang chuan an tawngtai tan ta a. Khawvar lek lek thlengin an tawngtai a, tin, khawvar hma lawkin tho phang tak chung hian Kristiana chuan duh duha awm thei tur hetia puk rim chhe zet a, ka la awm reng mai chu ka va aa tak em, ka kawr ipteah hian kawngkhar hawnna ka nei reng asin, a hming chu thutiam a ni, chu chuan he ina kawngkhar zawng zawng hi a hawn vek theihin ka ring a ni, a ti a. Beiseia chuan, E, chu, thil tha a nih chu unaupa, han phawrh teh, a ti a. Tin, Kristiana chuan a han phawrh chhuak a, puk kawngkhar chu a han hawng chhin a, sam takin a hawng thei ta a. Tin, an thian dun chuan an chhuak ta a. Tin, pawn lam ber kawngkhar chu an han ti leh a, an hawng thei ta a. Chumi zawhah chuan thir kawngkhar chu an va thleng a. Chu chu hawn ngei tur a ni a, chumi chu a hawn a sak kher mai a, nimahsela chu pawh chu an hawng thei ta reng reng a. Tin, kawt hawnna kawngkhar chu an hawng leh a, nimahsela chu kawngkhar an hawn ve leh chuan nasa takin a ri vak a, chumi thawmah chuan miliana chu a lo harh a, anmahni um tur chuan hmanhmawh takin a lo tho a, nimahsela chutih lai tak chuan a phung zawl kha a lo chhuak hlauh va, a um thei ta lo va, Chutichuan anni chu an kal ta zel a, lal kawngkhar chu an zuk pawh leh ta a. Chutichuan miliana ram lo chin a nih tawh avangin thlamuang takin an kal ta a. Awle, heti zawng hi tun tuma kan ngaihthlak leh theih chu a lo ni leh ta a, ngaithlatu zawng zawngte chungah lawmthu kan sawi leh vek e.